kan han ngen du chu ni kan lom lại nộp con go lẽ có hắn teringat don bintang buai dosu Zelen takin kumai takin kan polis te poha mintis dia mai ro Vawiin he tiang kan ti chan hi kan zoi ma thak te torna tanga ro ni chua kan ni kan MP ten dot min sin nem lu ko vagen Vawiin he tiang hu ni kan ma ni để khắp bể mình có cái nhà nghề gì đó ăn bò đấy ăn bò quay lẩu à cái sấy thật đèn thật cay rồi ngoài ngay lẩu khai rồi cái nó ngoài ngay lẩu khai thì xuiอย่างu để khắp bể mình có chung cái nghề từ nghề mẹ mà ngoài nó sẽ giúp bỏ cái gì lẩu khai đi lên phía đi anh ấy đã chua cái này gặp tí thành cái sụp đục tất cả anh du tất cả lệ khác cần phi thì thành rồi ấy đấy cũng là thế thok han la lokila a khat chu ka ti le ngai ni Vawiin hian MNFMP ten mi pui min bum na satwa CAB chul changa tuna CAN ita an thop lo tur ziate mi pui ma kan journalist te ma anin puanga chumi hnuwa chuan chumi ma chuan anin tiamang hi pakhat ma min la ti lo tin sak lawa traffic jam free te min tia kan soi seng lo a soi poi kan soi pe lo in ven hi ma hi chuan Vawiin kan thi tia hian kan chiang to ka forest bill chung changa ichina kan soi to angin puke vanal vena Rajya Sabha MP pass ani don line a chuak zuka thu soi tum ve ni om dein asu chuak ve du ka Mizoram tana thingam intive be si social media ron fakvak vaka ma se angam tak lo drama ani puke vena ke vanal vena hausa thia che sia kha chuan Vawiin hian kan au ro loka anga Mizoram Chief Minister du thailo Christian Chief Minister hi kan du lo kan ti dona ne auron mai kan le khat thelu tu hi kan han cheranga to the Honorable Chief Minister, Government of Mizoram, subject no confidence motion putlu chungchanga BJP sarkar prop lo turangin na kapu amasain
Mizoram Pradesh Youth Congress Committee hingin sibai kabu kache Parliament session nei meka Manipur State chunga thil thleng chungchang no confidence motion opposition party tanrual India ten an putlu mek hi Mizoram sarkar hian atho pang ti kan lau tak zeta Forest Amendment Act 2023 min pass pui mai te kham na kan ti tak zeta chu wang chuan tu na parliament session nei meka no confidence motion no trust motion putlu mek hi Mizoram sarkar hian an thlop tur zia mi pui Mizoram mi pui ma official puang turin kan phut ane Alan Innawr General Secretary ti ane kami long pa weng chu kan thui long ve lo cái han in revit di về chắc không thì han là cái con mi long pa weng chu cái chỗ politician kan ni MNFMP ten an thop lo tu te mi pui ma kan journalist te ma anin puanga chu mi nuwa chuan chu mi ma chuan anin tia mang hi pakhat ma min la ti lo in sak lawa traffic jam free te min tia kan soi seng lo a soi poi kan soi pe lo in ven hi ma hi chu wa chuan voilia kan thil ti a hian kan chiang to ka forest bill chung changa mi china kan soi to angin puke vanal vena Rajya Sabha MP pass ani don line a chuak zuka thu soi tum ve liom dein a zu chuak ve du ka Mizoram tana thingam inti ve be usi social media ron vak ma se angam tak lo drama ani puke vena ke vanal vena hausa the a che zia ha chuan voinia hian kan au rual loka anga Mizoram Chief Minister nu theilo Christian Chief Minister hi kan ti dona le our mind kan le ka thelu tu hi kan han cheranga to the Honorable Chief Minister Government of Mizoram subject no confidence motion putlu chungchanga BJP sarkar thop lo turangin na kapu amasain Mizoram Pradesh Youth Congress Committee hingin sibai kabu kache Parliament session nei meka Manipur State chunga thil thleng chungchang no confidence motion opposition party tanrual India ten an putlu mek hi Mizoram sarkar hian atho pang ti kan lau tak zeta Forest Amendment Act 2023 min pass pui mai ke tham na kan ti tak zeta chu wang chuan tu na parliament session nei meka no confidence motion no trust motion putlu mek hi Mizoram sarkar hian an thlop tur zia mi pui Mizoram mi pui ma official puang turin kan phut ane Alan Innawr General Secretary ti ane Kung ay takin, buaina sarkar at police fel tak te min lau dang lau turin kang en chewa big takin mai cha te phe chuan min lau dang lau ula kilaya kan CM hi lekha pek kan tum ani maya zo na kha te mangai tu india Christian le sa khote naute hum him du tu kan yang bo kan ivek inni wangin kung ay taka buaina kan tum hi min len saktur chewin kan ngen chewa tin chu mi piala ma chuan voina kan pu Rahul Gandhian amuk me kan iti kan sia a he thop lo tur hian he thil thop lo tur hian voina kan mizo pui kan Christian pui kan MP pui pusi le ro sang a hi
กันเงินนั่นนี่จู่วางจอนมิโซน้ำกันสากวาเละกันรำอาลาหิมเทนตูรินกันสวายจังรัวละคงไอตะกะกัน Chief Minister เละข้าเป็กตูริมินเป็กตีตูรินกังเงินเจ้านี่ ที่ผ่านลูกโชกันตุ้มงา